kachak na lalpa katha ani ti lahi lalpan min pek ani a he lahi pulal tin dola Synod Revival speaker howin rongbol na nei kan zin thina ti chuan khopa khata kan zin na a chuan kan rongbol na po atla thahle a cham zel turin camping te po nei turin min ti a amaro chu he chu lam chu hoi lovin ho kha kan ngak hlel em maya abik takin ke hian kan ngak hlel zuala chan chu na khopuya rongbol na nei le tur kan ne wangin chol ril rupu in ticket te chu keima thu in kawala ta veka thotana chuak turin nima sela thotana chuarin kanan chuak ta a har satna engma omloin aizol kan thleng chawa scholarship ho thatura kan in buat sailai takin natna maktakin menan chim ta a tumlo lama Nazareth Hospital kan lu ta a chuta Nazareth Hospital kan lu na a chuan kamumang lama hian ka chakna lalpa katha ni ti hi kalo sa a jing kan thang har chu ka chakna lalpa katha ti kha athunona kan manga lathu danga lo thleng le a ti chuan nat na khuma engma ti theilawa ka online he ka chakna lalpa katha ti hian he min han ne ta em maya ka taksa te po lo dam chawa ti chuan scholarship lama man mo taka ho tum kha scholarship po thleng zo ta chuang lo chuan chan chuan a khopui lama rongbolin kan kalta a ti chuan pathianin he hla hi natna khuma ka mutlain he ko san mi puiten cham turamin du laya keima zokina cham lo tura thu ko lo ti thluk te kha chunglam hian a lo rem ti hau lo ni a chung chu kai mu chuak chiang le a tiang kha he ka chakna lalpa katha ni ti lo chuana chu ani a ti chuan nang ni tuna video lo ena ka chakna lalpa katha ni ti lo ena lo nga thla piang te po he lalpan pol cheu sela ti chuan har satna in to hun te po ambe mai thei lungai na satak te panatlak buak photo mai thei cheu chutiang ang huna po chuan in chak na hilalpa in tha ni ti hi in lo hriata lalpa fak mai turin e du sakna kan hlan chewa har sanna kan to lai po lalpa kan fak hian kan dam thin rilru taksa tharawa damna alo thleng thin ani ngai thatu tur zong te du sakna kalan chewa lalpan malsom vek cheu ro se Fakim kasai zelanga
môi na mang in min bay trin ma se cặp hạt san to long kala pa chu he ka tak sa hi Christian in chin chia to si la pa fakim ka sai zelanga khem na thi pui ten men hwa ma se ka zam lo vang khem na kara po ka cha na lal pa ka tha ani si sin te u ikal ze lang u sal tang chuana la thiam chu hol